Hriattirna pawimawh kan han puang ange. Hapta hnih chuang chin hriat lova a awm tawh avangin Chinese President Xi Jinping-a chu mi bova puan a ni. Yma branch hrang hrang amah zawng tura feh chhuah tum te chuan a chanchin kim chang hriat hmasak a tha ang. Khawchhak lungpui chu a nghing lui lui niin a lang a, Mizoram lam hawia a rawn lum mai erawh a rinawm loh. A ding nghet zo lo niin a lang na a, a la lum sawn em lo ve. Mahse, he lungpui hi a awmna chin hriat a ni lo va, thawm nei lovin hapta hnih chuang a bi bo tawh a. China sorkar inthlak thleng tur tuar lovin a bi bo nge a thuneihna sawh ngheh tumin hmel danglamna tlangah thuthlung a la mek zawk. Chibai ule, Lalremruata Khiangte ka ni a, July ni sarih, Sangni leh 25 a ni. Tun tumah hian hapta hnih chuang chin hriat lova khuang cher bo hmiah tawh China sorkar hotu lu ber Xi Jinping-a chungchang leh an tualchhung politics inlumlet mek chungchang te kan bel chiang dawn a ni. Xi Jinping-a thlak tumna a awm em ni? Chuvang chuan a bi bo mek em ni tih hi kan bul tan nan i han hmang teh ang. Xi Jinping-a chu China ram hruaitu lu ber, thuneihna leh lalna ken kawh ngai sorkar inrelbawlna kawng pawimawh zawng zawnga a khai pa ber, chairman, a ni vek a. Kum 2018 khan president a nih peih chhung zawnga a president theih nan dan a siam a. Kum 2022 a an party, Chinese Communist Party, CCP, inkhawmpui lianah pawh khan a dinhmun chu Engvang mah a tuma phe tluk theih loh tur khawpa a nghetin a insawh phun kha a ni a. Amah thlaktu tur tak ngial pawh ruat lawk a nih loh avangin kum 2027 a an party inkhawmpui lianin a rel a nih ngawt loh chuan tuma thlak mai mai theih rih loh niin a lang. China ram khi party pakhat chauh awm theihna ram a ni a, chuvangin Xi Jinping thlak tumna a inmung thuk hle a, thiam taka kawhreuhtu an awm a nih loh chuan chuti maia awlsam chuan nam thluk theih a nih hmel loh. China politics zir bing thin te chuan kum 2027 nghak thleng kher lova kumin kum chanve chhung ngei hian party inkhawmpui lian neih a nih a rinawm tiin Business dot com leh Standard dot com website te chuan an ziak a. Hei hi Pu Xi-a bik bo mek chhan bul thut a lo ni der tawh thei. Xi Jinping-a chuan kum 2022 a an ram danpui a thlak danglampui khan amah mai ni lovin a kaihza vengtute pawh awlsam taka thlak mai mai theih an nih lohna tur dan a zep tel kha a ni a. Chuvangin Xi-a thlak tur chuan party inkhawmpui lian neia lungrual taka thu pass hmasak zet a ngai. Kumin kum chanve June ni 30 khan China Politburo chu amah Pu Xi-a kaihhruaiin an thukhawm niin sorkar thupuangtuten an tarlang niin Hindustan Times chuan an tarlang a. He roreltu sang thukhawm hian roreltute dinhmun a sawh nghet lehzual sawt a nih hmel a. Hei hi an party hruaitu lu ber tur an ngaihtuah leh tik a, tangkai tak tura ngaih a nih avangin chu chuan Xi-a dinhmun pawh sawh nghet zual sawt angin lang mah se, hruaitu inthlak thleng thut dawn ta ang se, an dan thar siamte chuan an chelh tang zo dawn chuang lo niin tarlan a ni. Hruaitu thlan that hun a hlat tawh lo avangin hetianga dan siam that leh hi mi tam tak tan pawh huat tin a tin hleih theih loh niin a lang niin analyst te chuan an sawi a. Amah Pu Zia tan tak pawh a lalna sawh ngheh lehzual kawnga duh thala a insawr bing tam lehzual theih tawh dawn avangin a dan thar siam te chu a elpui ten an sawr tangkai theih ang bawkin ama tang hma hai nan a hmang tangkai ve thei tihna a ni. Pu Zia hi May ni 21 atanga he thuziah lai thleng hian vantlang zingah a inlan tawh lo va. Hei hi thu thar theh darhtute ngaihthat loh chhan ber pawh niin a lang. India pawh kan telna BRICS Summit nei zawh takah pawh khan Pu Xi Jinping-a chu a tel lo va. Hei hi BRICS Summit a tel loh tum khatna a ni. BRICS ram inzawmkhawmte hmanga US state tenna kawnga a meizang hlaptu ni si kha tuna taka a ral ban daih chhan hi Xi-a kaihhruai China sorkarin a puang chiang duh tlat lo kha ngaih ti tha lo zualtu a ni bawk. Reuters tarlan danin BRICS Summit a Xi-a ai hi China ram hruaitu lawk zinga mi Li Qiang leh a thuihhruai ten an awh a. Kum 12 chhung zawng te khan Xi-a chuan BRICS Summit a thulh ngai miah lo va. Brazil President nena an inkawm leh dawn avanga hun insu buai palh a nih thu an tarlang ringawt khan thudik a pho chhuak kim lova, chhuan lam mai mai ni tlata hriatna a lian hle. Kumin June thla tawp ruai ni 27 khan kum 64 a upa General Miao Hua chu Central Military Commission a nihna hlih sakin a awm a nih kha. Kha mi ni vek khan China Army, People's Liberation Army, PLA, a nihna sang ber pathumna chelh mektu Vice Admiral Li Hanjun pawh a nihna hlih sak tel a ni bawk a. Eiruk do kawnga zia hmalakna avanga sorkar hruaitu lawk tak tak nihna hlih saka awmte zinga a thar ber pawl an ni. An ni lo pawh hi zia hian eiruk leh thuneihna hman sual kawnga fihlim lova ngaiin mi engemaw zat a lo tei teh nual tawh niin Reuters chuan an tarlang. Pu Zia tan tlat thin, Hei Weidonga, China Communist sorkar inrelbawlna hnukpui, Central Military Commission, CMC, Vice Chairman meuh pawh kumin kumtir lam March thla atang khan vantlang zingah a inlan tawh ngai bik lova. Hetia sipai thuneitu lu ber ber te thlenga khawihchet an nih takah chuan felhlel emaw chiang lo riai emaw chu a awm ngei a. Eng thil emaw chu thuk takin a inmungril hle tawh niin mithiamten an ngai. Kumin April thla khan China ram sorkar inrelbawlna thluak bur an Politburo a member pahnih pawh an hna chanpual sik sawisak an lo ni tawh a. Xi Taifeng chu inrelbawlna lam khawih tura sawn a ni a. Li Genjie pawh United Front Work Department lama sawn daih a ni bawk. Anni pahnih hi chu lemhletna kaihhnawih thila khawih chet ni lovin Xi Jinping a duh dan leh tha tih dana an nihna thlak an ni a. Mahse, engtia rin lawk loh thil thleng ta thut thut nge tihah hian ngaihthat lohna chhan tur a la inphum ru teuh. A chhan chu kan han tarlan tak hruaitu lawk te kha China Politburo a huhang ngah tak tak hruaitu lawk leh hrawl zet zet an ni hlawm tlat. Eiru a puh an ni lova, thuneihna hmang sual a puh an ni hek lo. Chuti chungin an party a an dinhmun leh nihna khawih thei khawpa an hna khawih tur tih danglam sak thut an ni kha a ngaihthat thlak viau lo ve thei tlat. Xi Jinping-a'n nitin nuna sorkar inrelbawlna chanvo leh mawhphurhna a nei tlem ta sawt hi sawi tawh ang khan ama tana thil tul leh pawimawh tak a nih theih laiin a inteite zawnga thil a kal tluan laklawh chuan thuneitu inthlakthlengna thlenga hril thei a nih avangin tunah hian thuneitu lu ber thlakthleng tumna a awm mek a ni mai awm ve tih hi mi tam takte hmuh leh hriat dan a ni. Sorkar thil tih theihna leh hmanrua engkim zia kut zala a la awm vek chhung si a, amah ber a inlan duh ta reng reng lo mai hi. Taksa bawrhsawmna leh hrisel lohna nei anga an sawi kha thudik a nih vang te pawh a ni tel thei tho mai. Xi Jinping-a chungchang kan belhchianna thuang hnihna tur chu engin nge sawi nghing ta, a sawi nghing zo tak tak meuh emaw chu tih hi a ni. Politburo an thut khawm hma deuh darkar tam pawh a ral hma June ni 29 khan China lal ber pasarihna Li Keqiang-a boral san hmeithai Cheng Hock thuziak chu China ramin a khuahkhirh phak loh rama chanchinbu a tihchhuah a ni a. Chu thuchhuah chu June ni 25 a ziah a ni tih a lang kulh a. China Communist Party hruaitu lu te tan a ziah Li Keqiang a thihna sawifiah tura phutna thuziak a ni. Ram khat hruaitu lu ber nupui lo ni tawh thin ta chu Pi Cheng Hongi hi politics thilah pawh huhang a la ngah ve hle reng tho va. China ram hruaitute chu tualthattu a la dam ve reng a ni tih hre lo lui der lo turin a kar a. Chu chuan nasa takin China ram sorkar inrelbawlna a sawi nghing a, lirna taka nghing ang mai a ni zo ta. Khatih laia Li Keqiang-a zinna tur buaipuitu khan Covid hrileng chhuan lamin Li a kaihza vengtute kha a thlak a, Li a kalna tur leh tlawh tur hmunte pawh thlak danglam daih an ni bawk a. Khatia Li a thih takah khan a chhungkua chu engmah sawi thei lo tura an hmui phuar sak an ni zui mai bawk a. Pi Hongi thuchhuahah khan Xi Jinping-a hming hi a ziak tel miah lo na a. Khatih laia an ram hruaitu lu ber zin chungchanga a mawhphurtu ber Mizoram ang chu ni se Home Minister emaw GAD Minister emaw a ni ngei ang. Zawlaidi channel hian belhchianna rintlak leh ngaihnawm bakah thil thleng pawimawh bik reaction video kan siam thin a. Hmaih lova i lo inhmang fak ve zel theih nan khawngaihin min lo subscribe sak ve la. Youtube algorithm hian comment leh like tam apiang uar zawka a phoh lan thin avangin khawngaih takin min lo like sak la, min lo share darh sak bawk dawn nia. Tin, i ngaihdan, i hmuh leh hriat dan te pawh inthlahrung hauh lovin comment hmangin tarlang ve thin dawn nia. Chuvangin, Pi Hongi thuchhuah chuan Xi Jinping-a a tinzawn run mai a, a pasal kha chetsual palh vanga thi ni lovin inphiar rukna avanga thah a ni ngei tih lam hawi a ni bawk si a. Chung zawng zawng chu thuhranah pawh lo dah ta ila, Army ngatin a pasal thihna chhui chiang rawh se tiin a phut tel kher bawk si a, thil a khawlhkham ta vek mai a ni. Khatih laia Public Security Minister kha Wang Jiahong a ni a. Mahse tuna an lal ber ni mek hi engkim ruahmantu leh tihlawhtlingtu a ni tih hai rual lovin Pi Hongi hian a tarlang tlat mai si a. A pasal tual thihna chungchang chu an chhui tan der tawh a lo ni tih hriat theih takin bul in tan tawh a ni tih ka hriatin ka lawm a, in lamah ka tang tlat a ni a la ti tak deuh deuh a. Hmeithai Pi Hongi tarlan zel dan chuan Central Military Commission chuan Ministry of Public Security an luhkhung tawh a, officer tam tak an inpuang tawh bawk a ni awm e. Khawi atanga a hriat nge tih tarlang si lovin Xi Jinping-a thupeka engkim kalpui niin Wang Jiahong chu a inpuang a ti mauh bawk. Xi a awm chuan Li a awm thei lova, Li a awm lahin Xi a awm thei hek lovang, a ti hmiah. Wang hian a hremna a nep theih deuh beiseiin inpuan a remti tawh niin sawi a ni a. June thla laihawl vel khan sipai na ran ve mai Li Song chuan Dongzhou State Guest House-ah khan thisen tikhal vek thei tur tur chak tak hman a ni ngei a, ambulance lah minute 13 zetin a thleng tlai bawk tiin a sawi ta mai a. Chutiang taka a hrechiang si chu engvangin nge a hmunah la la khan a thih ve loh? General Zhang Yuojia kaihhruai Army pawl pakhatin an hum vang a ni awm e. Kumin May thla vel atang khan Wen Jiabao leh Li Ruihuan te chuan a tar a tarin Li a thihna chhui chian an phut ve tawh thin kha a ni a. June ni 30 a Politburo thutkhawmna Xi Jinping a kaihhruai tur ngei ngei tan a nih dawn ruaiah hmeithai Pi Hongi hian ram pawn chanchinbu hmangin thawm a rawn nei ta si a. Chu chuan a rukin thil a thlak thleng mek a ni a tih theih ang. Party dang awm ve theih miah lohna China rama Chinese Communist Party, CCP, kalphungah chuan an zinga thunei ber kaihhruaina hnuaiah an kal mai a. Party-a thuneitu sang ber a nih chhung chuan sorkarnaah pawh thuneitu lu ber a ni reng mai a. Chu chu hriain kum 1949 atang tawh khan inrelbawlna peng hrang hrang te chu an lo siksawiin an lo thlak danglam fo tawh thin a. Xi Jinping-a pawh hian kum 2017 khan an ram hruaitu lu te chu a lam tang ho hmangin a lo thlak danglam chiam tawh a. Kum 2018 pawh khan mi pariat zet chu hetiang hian dinhmun sang takah a hlang chho va. Kum 2023 pawh khan mi pahnih dang te chu sang takah a lo hlang kai leh bawk. Xinhua thuchhuah People's Daily Online-in June ni 30 a an tihchhuah chhawnah khan Xi-a chuan thutlukna siamtu pawl leh an kal zel dan tur sawihona meeting a hmanpui tih tluk vel lekin an ziak a. Chu chu thudik a nih ngai chuan Xi Jinping-a chu thuneitu lu ber ni mek a la nih rih avang chauha chairman mai mai a ni tih a tilang a. Thuneihna a nei pumhlum tawh lo tih a tinzawn tlat. Remtih tlanna hmanga rorel a ni tih a ti chiang a, ramri kham chin pela rorel theih a ni lo tih pawh a ti lang chiang hle bawk. Duh duh ruatin a duh duh a laltir ngawt thei tawh lo tih a ti lang chiang tihna a nih chu. A lam tang ni ngei tura a ngaih pawh ni se, a rorelpuite remtihna tel lo chuan tumah a seng lut ngawt thei tawh lo va, chu chuan a thuneihna teitetin a awm ngei tih a finfiah kan ti thei awm e. International Strategic Studies Association a mi Gregory Copley leh US diplomat hlui Gregory Slayton te chuan Xi Jinping-a hi sira hnawl a ni tawh. Amah vengtute pawh tihtlem an ni tawh a, a lam tang tia a ruat te pawh an hlawi then teuh tawh niin an sawi a. A pa hriat ringna pual te pawh tihnep a ni tawh si a. Kumin August thla velah khi chuan China ram hruaitu liante zinga pakhat ve mai a nih rinna a lian hle tawh a. Wang Yang-a lalna hnuaia sorkar milian tak pakhat a ni ve tawk tawh dawn ni te pawhin sawi a awm hat. CCP-ah chuan insiam that theih a ni lo va. Ṭhiah buai a ngai zel ṭhin ni awmin Slayton chuan a sawi.